Hei vawiinah Pentecost ni kan ngai pawimawh inkhawm kan thahnem hle mai a, gallery lam thleng tein kan luah a, a lawmawm hle a, inkhawm ho zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan inbuk a ni. Pathian thu thianghlim kan chang innghahna tur kha inchhiar ila, Tirhkote thil tih bung hnih chang 42 atanga 47, Tirhkote thil tih bung hnih chang 42 atanga 47, Pathian thu lo ngaithla ila tichuan Korinth thawn khat bung 12 ah inchhiar leh dawn nia. Ringtute khawsak dan tin tirhkohte zirtirin inpawlin chhangphelin tawngtaiin thahnem ngai takin an awm reng a. Tin, mitinin an hlau ta a, tirhkohte chuan thil mak leh chhinchhiahna tam tak an ti a. Tin, a ring apiang chuan engkim an inṭawm hlawm a, an rote, an sumte an hralh a, an chak khai daih lek ṭheuhin an za hnenah chuan an sem ṭhin a. Tin, nitin rilru hmun khatin Pathian biakinah chuan ṭhahnem ngai takin an awm ṭhin a, an in lamah te pawh chhang an phel a, Hlim tak leh lungawi takin an chaw an ei thin a, Pathian an fak a, mi zawng zawng lawm zawngin an awm thin. Tin, a chhandam mek apiangte chu Lalpan nitin an hnenah a tel tir zel thin. A chhandam mek apiangte chu Lalpan nitin an hnenah a tel tir zel thin. Korin khua mite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn pakhatna bung 12. Chang 12 leh 13 thu ngaithla ila. Korinth thawn khat bung 12 chang 12 leh 13 thu i lo ngaithla ang u. Taksa hi pum khat a ni a, peng tam tak a nei a, taksa peng zawng zawng chu tam mah sela taksa pum khat a ni si a. Krista chu chutiang bawk chu a ni. Kan zaiin Juda te emaw, Greek te emaw, bawi emaw, bawi lo emaw, taksa pum khata awm turin Thlarau pakhat chauhah baptis-in kan awm theuh si a, Thlarau pakhat chauh min intir theuh bawk a. Pathianna thu kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, khawvel i en a, khawvel i hmangaih em em a, chhandamtu turin Fapa Isua Krista min pe a. Chu Isua chu mihringah lo changin hun bi neiin he khawvelah a len lai hun a rawn hmang a. Amaherawhchu mihring tak a nih avangin khawvelah Kumkhua in a awm reng thei bik lo va. Lal Isua Krista vana a lawn hnua a chhandamna thu min hriattir zel tur leh a mite a chhandam tawh te leh a tlan tawh te min kaihruai zel turin Thlarau Thianghlim nangin min pek leh avangin lawmthu kan hrilh a che. Chu Thlarau Thianghlim hmang chuan i Kohhran ho te min enkawl a, min kaihruai a. Thlarau Thianghlim lo thlenna ni champha ropui tak Pentecost ni i Kohhran hote pawh hmang theiin min siam zel hi kan lawm em em a, i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. He Pentecost ni champha ah hian i Kohhran hote zingah hian Thlarau Thianghlim chu lo zalen ber leh sela, Thlarau Thianghlim chu Pentecost nia mitin chunga a fu a, mitin chunga a thleng a. Mei anga insem darh ang khan vawiinah pawh hian kan zingah mei angin lo insem darh sela, kan sual kan fai ngai apiang te lo kang fai leh sela, tin lei te angin thusawi theihna lei te, nangmah fak theihna lei te, nangmah hming tan theihna lei te chu Lalpa vawiinah hian Kan chungah a tharin rawn thlen tir la min siam thar sak leh ang che. Pentecost ni ni ropui taka Thlarau Thianghlim lo thleng ang khan vawiinah hian i Kohhran hote zingah Thlarau Thianghlim chu a lo thlen leh ngei theihna turin i khawngaih tanpuina kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Kan thupui kha kan hriat angin Thlarau Thianghlim chuan Kohhranah min hruai lut tih a ni a. Kan thupui kan luhchilh tak tak hmain hei naupang in awm a, naupang pual tawi te kan sawi lawk teh ang. Thlarau Thianghlim chungchanga naupang thawnthu ngaihnawm deuh mai pakhat hi a awm a. Naupang rual ho hi khaw pakhatah hian an inkawm khawm thin a, thingtlang khaw lian vak lo a ni a. Chumi ah chuan hmeichhe naupang Maria-i an tih hi a awm a. Chu hmeichhe naupang te chuan an inkawm apiang hian lehkhabu hlui deuh mai hi a rawn keng ziah thin a. Chu lehkhabu hlui a rawn ken thin chu a tirah chuan a thiante chuan eng vak an ngai lem lo a. Nakinah chuan a rawn keng ta ziah si a, a thiante chuan, Maria-i chu eng lehkhabu nge maw i rawn ken ziah hi le an ti a. Tah chuan Maria-i chuan ti hian a chhang ta a, Hei hi Thlarau Thianghlim chungchang inziahna lehkhabu a ni a, ka pi ka pi ina min pek a ni a, min chhawm tir a ni a, hei hi ka kalna apiangah keng thin turin min ti a. Thlarau Thianghlim chuan hemi hmang hian i hnenah a rawn inpuang anga a awmpui thin che anga a kaihruai thin dawn che ni min ti a, chuvang chuan he lehkhabu hi ka ngaina hle ni a ti a. Tichuan a thiante chuan thil hriat chian leh zual chak khan a nih leh engtin nge a inziah Thlarau Thianghlim chungchang chu kha lehkhabu ah khan min an hrilh chiang deuh teh an ti a. Tichuan ti hian a sawi zawm ta a, Thlarau Thianghlim chuan mi hmangaih theihna te min pe a, mi thiana va siam theihna te min pe a, tin, tanpui ngai te kan hmuhin mi va tanpui duhna thinlung te min siam sak thin a. Tin, chu mai chu ni lo a, harsatna kan tawh changin min thlamuan thin a, min ti huaisen bawk thin a ni, a ti a. Tichuan, chutia a sawi mek lai chuan an bul lawkah hian, an infiamna bul lawkah hian putar pakhat hi a lo kal a. Thil hi a rawn khai truih truih mai a, chak loh hmel em em mai a. Chuan naupang ho chuan chumi chuan an en chuan, E Maria i sawi kha keimah hian a thawkin ka hre tlat, saw putar saw tanpui ka chak tlat khan ti ta ni. Tichuan naupang dangte pawh chuan ho va tanpui ang u keipawh ka chak tlat an ti a, putar bulah chuan an tlan phei ta. Tichuan, A pu, khawi thil khai kha kan lo khaipui ang che. I bawr em a nih kha i tar tawh bawk si a an ti a, an chhawk ta liam liam a an khaipui ta a. Tah chuan putar chuan ti hian a ti a, Aw nangni naupang ho te mai mai chu malsawmna thlentu in nih rih ngawt hi mawle, thil pakhat min hriat chhuah tir a ni a ti a, Enge ka pu i hriat chhuah a an ti a, Tanpuitu Thlarau Thianghlim ka hre chhuak a, Thlarau Thianghlim chu mi chak lo te tanpuitu a ni a, Chu chu nangmahni ah hian a awm a nih dawn hi a ti ta. Naupang ho chuan lawm ta em em mai a, E, Thlarau Thianghlim neitu kan lo ni ve nih chu, keimahni hmangin Thlarau Thianghlim a inlar chhuak a nih chu an ti a, an hlim ta em em mai an ti a. Chu chu vawiinah hian kan sawi chhuah duhna chhan chu naupang te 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 pawh kha Thlarau Thianghlim kal tlangna, Thlarau Thianghlim hmanrua in ni thei tih kha vawiinah hian Pentecost ni ah hian lo hre hmasa ta ula tiin naupang pualin kha kha kan han sawi hmasa a ni. Le tikhan kan thupui pangngaiah kan lut anga, Thlarau Thianghlim chuan Kohhranah min hruai lut tih a ni a. Pentecost ni a nih angin Pentecost ni ropuina lai hi tawngkam khat hnih tawngkam hnih khat lekin sawi lawk ta ila. Lal Isua khan khawvela len laiin he lungpui chungah hian ka kohhran ho ka din anga mitthi khawkulh kawngkhar te chuan chu chu ngam lo ang a ti a. Kohhran a din tur thu kha Lal Isua'n a sawi a ni. Amaherawh chu Lal Isua kohhran din kha a hawnna tak tak a inaugural day te pawh ti ila inauguration day a hawnna tak tak chu Pentecost ni hi a ni ta a ni. Pentecost ni a lo thlen hma khan Lal Isua ke bula awm thin zirtir te khan keini chu Isua kohhran din a mi kan ni a an ti ngai miah lo a ni. Isua zirtir te an ni tawp mai a ni. Isua kohhran din kha a takin a la rawn lang chhuak lo a ni. Mahse, a rawn ṭiahna ni, a taka hawnna nihna ni chu Pentecost ni hi a ni ta a ni. Chuvang chuan he ni hi Pentecost ni hi a na mai lo a nia. Christmas te, Good Friday te, Easter Sunday te kan ngai hlu ang tluk hian a lian a ni. Kohhran birthday a nih te pawh ti mai teh ang aw. Kohhran hawnna ni a ni. Hei Delhi Kohhran chuan kan ngaihhlut deuh mai chu January ni 26 a ni a, enge chhan kan tih chuan kan Kohhran din ni a ni. Kan Kohhran din ni atana kan hman a ni, kan pawm a ni. Chutiang chiah chuan khawvel pumpui atana Kohhran a lo din tanna ni chu, a lo ṭiah tanna ni, hawnna nihna ni chu vawiin ang hi a ni ta a ni, Pentecost ni hi a ni. Chuvang chuan Kohhran ho tan hian a pawimawh ngawih ngawih a ni tih hi han hre thar hmasa ta ila. Tichuan kan thupui hi then thuma then sa a ni a, hemi hi kan zui anga then hmasa berah chuan Thlarau Thianghlim hruaite chu rilru hmun khatin an awm tih a ni. Thlarau Thianghlim hruaite chu rilru hmun khatin an awm. Kohhran ding tir chanchin kha kha tirhkote thil tia kan chhiarah khan kan hmu a, a ngaihnawm hle mai a, Pathian thu an zirtir thin. Khalaia Kohhran ding tir kha kan model atan hmangin Kohhran ho hi kan la kal zel a. Pathian thu an zirtir angin keini pawn Pathian thu kan la zirtir a, tin an inpawl ho a, an inkhawm ho thin a ni. Tin sakramen an kil ho thin. Tin thahnem ngai takin an tawngtai ho thin. Kha keini pawh nizinah tawngtai rualna te kan an nei ang khan thahnem ngai takin an tawngtai ho thin. Tin thil mak an zingah a thleng fo thin a, Pathian tihdamna mak tak mai te, Pathian chhandamna mak tak mai te an chang fo thin. Tin, chu bakah chuan an thil neih an inṭawm a, sum leh pai an thawh khawm a, chu chu midangte tanpuina turin an sem chhuak leh thin. Tin, mitin rilru hmun khatin biak inah thahnem ngai takin an awm thin. Biak inah, helai tak hi chhinchhiah tel teh ngaw, rilru hmun khatin, Khawlaiah zawng zawng hian an awm em tih kha chu sawi thei bik a ni lo maithei. Kan Bible-in a record chiang deuh chu Biak Inah, Biak Inah rilru hmun khatin an awm thin tih kha a ni. Tin, an lungawi em em mai a ni. Pathianin a dahna hmun theuhah khan an lungawi em em mai a ni. Sawi zau vek hman a chak awm ngei mai vawiin chu. Tin, chu mai chu ni lo, Pathian an fak a, mi zawng zawng lawm zawngin an awm a. A chhandam mek te chu Pathianin an hnenah a rawn hruai lut zel thin. Vawiinah hian kan dinhmun nena a inanna lai, he thuthlung thar kohhran tiak tir kan entawnna lai leh kan la inthlawp zel zia te pawh hi a chiang leh zual zawk a han sawi chhuah pawh a chak awm viau mai a, engpawh ni se kan inang viau a ni tih zawng te pawn sawi ila. Hei Delhi kan rawn awm tirh khan Kohhran ho chanchina langsar deuh mai in lo sawi nasat deuh pakhat kha chu kan in ngaina a nia. Kar khatah vawi khat chauh in hmukhawm kan ni bawk a, kan haw mai mai thei lo a kan inkhawm bang te pawh hi thla te kan la kan awm reng a, Pastor te phei chuan a hnu in khar a ngai thin dawn a, in inkhawm kan inkhawm bang te pawh in haw mai mai dawn lo a nia te kha min lo tia a lo ni chiah reng mai a. Thlalak hi nuam em em reng ringawt mai ni hi tiraw? Thla kan la ho dur dur reng mai a, heng te hi in ngaina tihna a ni. In pawl ho thin, nuam ti tak mai a kohhran in pawl ho thin zia kha a ni a, a lawmawm hle mai. Tin, a khami zia kan anna lai kha tam tak sawi tur a awm ang, kan pung mawlh mawlh mai lai te pawh hi heng te pawh hi sawi sawi thui a chak awm khawp mai. Engpawh ni se. I thupui then lam kha luhchilh thuk zel ila, rilru hmun khatin tih lai tak kha a ni. Kohhran mipuite quality tur chu rilru hmun khat hi a ni. Kan zinga ngaihdan hrang lutuk leh indo lutuk awm hi Pathian thlarauin min hruai dan tur a ni lo. Rilru hmun khata kan awm hian kan chak a, kan nghet a, kan tangrual tihna a ni bawk a, tin hmelma tan beih kan har bawk a ni. Chutiang a nih vang tak chuan Kohhran tih chak lohna tur atana Setanan hem thlak a duhna lai zawn hi chu thawhlawm ti tlem ang aw tih lam hi a ni vak lo. Inkhawm member ti kiam ang aw tih lam hi a ni vak lo. Inkhawm thinte zingah Kohhrana tel hote zingah hian rilru hmun khat a awm lo tura min then darh hi Setana thil chak tak a ni. Min indo tir te, rawngbâwl ho min indo tir te, min insawi chhiat tawn tir te hi a chak em em leh a tum a ni thin a, chung lakah chuan kan fimkhur thiam hi a pawimawh em em a ni. Thufingte bungruk chang sawmpakua ah khan ti hian kan hmu a, thil paruk Lalpan a huat thin a awm a, a ni pasarih a ten zawng tak a awm a ti a, Pathian ten zawng tak thil pasarih a rawn sawi chho zar zar a, a tawp berah chuan unau kara inrem lohna tuhtu te hi a ti ta a ni. Unau kara inrem lohna tuhtu. Kohhran huang khat chhunga inrem lohna tuhtute kan lo awm a nih chuan chutiang mi chu Lalpan a ten zawng tak kan ni tih hi vawiinah hian kan inhriat thar pawh a pawimawh awm e. Chuvang chuan inrem taka inkhawm te, thinlung hmun khata inkhawm ho te, zai ho te, thawh ho te, Tin, harsa deuh an awm a inṭanpui tawn te, damlo an awm a inṭawngṭaipui tawn te, inkan ṭhin kan tih ang zawng zawng hi. Hei hi Thlarau Thianghlimin rilru hmun khata min hruai a tum dan a ni a, hetiang hian haw u hma lam i pan zel ang u. Tin, chutih rual chuan tunlaiah hian Setana min nekna, hei a bik takin social media lama hawi harh deuh te phei chuan kan hriat tam em em tur a awm a, Kohhran chungchangah hian, Kohhran hi tu tute emaw hian an rawn inti vei em em mai a, siam that ngai ta lutuk hmuhin an rawn hmu a. Kohhran huang chhunga mi rawngbawltute leh mipuite chu mi bawlhhlawh ber chhuahin mi an chhuah a, chutiang chi chu thuziakah hmuh tur a tam ta hle mai. Tin, Kohhran hnar kaitu ti mai ila Kohhranah chuan ban pawimawh tak tak Pathianin a siam a, puipa pawimawh tak tak a siam a, Pastor te, upa te, Chanchin tha puang darhtu missionary te banpui pawimawh deuh deuh pathum kan nei a ni. Chung ho zinga hem thlak tum zawng thuziak hi Mizo te chhiar tur hian a tam zia hi in hmu thinin ka ring. Pastor te leh upa te a tunge lal zawk tia khai khin ta mai mai. Pastor te leh missionary te a tunge hlawh tam zawk ti mai mai a rawn khai khin rawn khai khin mai. Ham that nan sana in ang lo tih zawnga hem rawn thlak chak em em mai thuziak thiam deuh deuh Mizo zingah kan ngah ta hle mai. Heng ho hi Pathian thlarau atanga kei ka hmuh fiah thiam ve dan chuan Korinthon hnih bung 11 chang 14 ah Setana pawh eng tirh ko a inchantir a inlantir thin tih lai kha kei ka rilruah hian a lang tlat mai a. Kohhran hmangaih deuh leh siam that duh deuh tu angin an lang a, mahse eng tirh ko an ni tih hi vawiinah hian sawi sawi lan tel a pawi loin ka hria. Chuvang chuan Pastor te leh Upa te leh Missionary te kara hem kan thlak tawh chuan, Kohhran puipa langsar kohhran a mi pawimawh tak tak pathum te an ni a, chung kara hem kan thlak vaih chuan kohhran hi a tlu sawp emaw a chak lo tulh tulh dawn, a chhunga indona awm vaih chuan a chak lo tulh tulh dawn, chu chu Setana hian a thil tum a nih avangin tu tu te emaw fin kherekna kha hmanrua a rawn hmang ta thin a ni. Helai hian kohhran ho kan fin thiam a pawimawh khawp mai. Famkim zawng hmu tur kan ni lo kohhrana kan awmnaah hian. Mi famkim, mi perfect va zawng hmu turin he kohhranah hian Pathianin min dah lo a. Mi famkim lo te te inhmangaih a indawm kang tawn turin, inkuangkuah tawn turin, chutiang tur chuan he kohhranah hian Pathianin rilru hmun khat pu turin min dah zawk a ni tih hi kan hriat a pawimawh. Chuvang chuan Kohhran vei inti, siam that tum inti, tawngkam dengkhawng leh tawngkam fei ki bar na tak tak maia rawn bei ang chi reng reng hi chu Pathian atanga chhuak an ni lo tih i hrethiam ang u. In tawngka chhuak chu chi a al khawngaihna tel ni rawh se tia kan Pathianin min tih laiin eng emaw tia a au ring ring emaw, A, a hrawkna ngam ngam, a vau huai ngam ngam ringawt mai hi thlarau chang hmua kan hmuh phei chuan a fuh lo hle thei a ni. Pathian thlarau chuan rilru hmun khatin min siam a, Pastor te, Upa te, Missionary te, Kohhran mipui leh rawngbawltu zawng zawng te thinlung hmun khat pu a min hui khawm zel hi thlarau thianghlim tum chu ni zawk a ni tih hi vawiinah hian ho i hmu thiam zel teh ang u. Chu chu thlarau a kan men fiahna tur pawimawh tak niin ka hria. Sinai tlangah khan Eliza kal khan thawm lian pui pui a rawn chhuak a, thlipui a rawn tleh a, tlang te kha a rawn chhem khi a, lungpui te a rawn chhem phel phawk mai a. A thil tih theihna kha ropui lutuk, mahse thlipuiah chuan Pathian a awm lo tih ni phawt. A dawt leh a lir a rawn nghing leh dur dur mai a. Mahse Lianhingah chuan Lalpa a awm lo. A dawt leh a mei a rawn chhuak leh zuai zuai mai a, mah Lalpa a awm lo. A dawt leh ah chuan enge Pathian aw a rawn chhuak ta, aw dam diaiin Eliza hetah hian enge i tih? a rawn ti ta. Chuvang chuan kan Pathian aw, siam tha tu aw, ti chak tu aw hi. Ropui deuh leh thawmna deuh anga lan loh chang a awm mai thei. Ri hum hum anga lan loh chang a awm mai thei. Aw nem te leh zawi te te hi min siam thatu, Kohhran ho chawmtu aw hi a lo ni thei fo thin tih hi vawiinah hian haw u i hre chiang teh ang u. Chuvang chuan kan thlarau meng harh zel sela, Pathian thlarau chuan rilru hmun khata min siam zel hi a duh a ni tih hi vawiinah hian i hmu i hmu fiah zel teh ang u. Tin, rilru hmun khat pui theih miah lo kan nei a nih chuan tu emaw va rem theih loh tlat emaw, tu emaw va mil theih loh tlat emaw kan nei a nih chuan Huat tur dik tak chu kha mi kha ni lo, ka rem thei lo kha ni lo. Ka huat tur dik tak chu a rem thei lo tu keimah kha inhaw tur zawk kan ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Mahni in man, mahni in khen beh a pawimawh tihna a nih chu. Chuvang chuan rilru hmun khata awm turin kan Pathian chuan min duh a ni tih hria ila, Kohhran hoah hian inlungrual taka ke kan pena hmalam kan pan zel hi Pathianin a duh a. Chutih rual chuan dotu kan nei reng dawn, eptu kan nei reng dawn. Kha nichina kan tawngtai rual thupui pakhat te kha aw, Assam state ah chuan ti khawp khan rawngbawlna thil an an khap vel te kha an va han hre lo tak em aw tih ka rilru a lo awm daih mai. Lal Isua hminga tihdam rawngbawlna te pawh an an khap a ni a, kei ka rin dan chuan a pung sauhin ka ring. Kristian te hi hetiang zawnga min an do a an ep a nih chuan Pathianin min tanpui tawlh tawlh zawk thin a ni. Chuvang chuan Assam sorkar hruaitute khan an tisual chiang hle mai, an do hian hre lo a ni. Kan tawngtaina te pawh kha thlawn hauh lo ang tih i ring ang u. Vawiinah hian Pathianin inlungrual taka hmalam pan zel turin min siam. Mi a dahna dahna in pakhatah hian mi a zarual an dah khawm a, vengtu pathum chauh an awm a. Chumi in va tlawhtute chuan, Hei, mi a ho hian tam sia vengtute in tlem sia, an rawn bei thut mai lawng cheu maw, an tlan chhuak dial mai tur asin an ti a. Vengtute chuan, Mai mai a, mi an inthurual ngai lo, chuvang chuanin chuti lam chu hlauhawm miah lo an lo ti a. A dik hmel ngawt mai tiraw? Mi an inthurual thei tak tak ngai lo, mi an tangrual thei tak tak ngai lo. Pathian thlarau infinna min pek erawh chuan, Pathian thlarau awmpuina hnuaiah erawh chuan Kohhran hote kan tangrual zel ang, rilru hmun khatin kan awm zel ang. Chu chu Pathian thlarau hruaia awmte awm dan a ni. Lehkha kha kan point pakhatna ni ta sela, pahnihnaah chuan taksa pakhat peng tam tak angin thlarau hruaite chu Kohhranah an awm tih a ni. Thlarau hruai, thlarau thianghlim hruai kan hriatthiam dan hi Mizote ah hian a zim fo thin a, nu deuh bat mai, mahni pawh in control zo vak lo, tal deuh tap tap mai khatiang chi kha thlarau thianghlim hruai ni ang hian kan hmu thin a, Pathian thlarau hruai kha chu pui deuh riau danglam deuh riau tur hian kan hmu thin a ni. Amaherawhchu chu chutiang a ni ngawt miah lo. Baptist tu Johana te pawh nu pum chhung atanga thlarau a khat a ni. Mahse rawn thlawk chhuak fua bik bik reng reng lo tiraw. Hrin pangngaiin an rawn hring ve a, a chhang chak bik em em pawh a ni lo ang. Mi pangngai chhan ang tho khan a rawn chhang a ni. Pathian Thlarau Thianghlimin a hruai an ti avang hian danglam bik lutuk eng emaw ni ngai chuang lo. Kohhran huang chhungah hian Pathian Thlarauin themthiam riau tura hruai an awm thin. Thuthlung hluiah kan hmu a, Israel fate zingah chuan Pathian biak buk sak a lo tul ta a, thuthlung bawm siam te a lo tul ta a, Pathian thlarau chuan Bezalela a zu luh chilh ta a, a themthiam ta em em mai a. Pathian thlarau in themthiam tura a siam te pawh an awm a ni. Chutiang tura hruai an awm. Pathian thlarau in musician tha tak ni tura hruai an awm ang. Pathian thlarauin zaithiam tak ni tura hruai pawh an awm ang. Tin, Pathian thlarauin sawi thiam tak tura a hruai te pawh an awm ang a. Tin, chutih rual chuan Pathian thlarauin ngaithlatu tha tak ni tura mel tam tak atanga a rawn hruai khawm te pawh kan awm ang. Khang zawng zawng kha Pathian thlarau hruai khawm kan ni tih hi vawiinah hian kan inhriat a pawimawhin ka hria. Pathian thlarauin min hruai a tih vanga eng emaw tia pawl deuh phet phet ri ngawt lam kha kan hawi tur a, kan nih tan tur a ni ber lo. Mahse Pathian thlarau chuan kan zavai hian min fin khawm a, min min phuar khawm a, fakna hla kan sa ho a. Pathian fakin kan lam ho thei a, kan tawngtai ho thei a, thu kan ngaithla ho thei a, chutiang chuan inlungrual takin kan inkhawm ho thei a ni. Hei hi taksa peng, taksa pakhat, peng tam tak anga thlarau in min hruai dan chu a ni thin a ni. Tin, keimahni ah hian theihna chi hrang hrang a inang lo, talent a inang lo, dinhmun pawh a inchen lo. Taksa pakhatah peng hrang hrang inang lo tak tak, hnathawh inang lo tak tak a awm. An tangkaina a inchen lo khawp mai tiraw. Hei kut zung te te hi enga ti nge maw te reuh te ni tur bik a Pathian hian lo siam khang lan le tih mah tih ngawt chi a lo ni lo. Tangkaina a lo ngah em em mai. A tul changa hnar kaw kawm nan te pawh tangkai deuh a nia tiraw. Tuikuk thufing pakhat chuan i kut zungpuiin i hnar kuah kawm suh a leng lo a ti a, a dik riau a nia. Tuikuk thufing hi dik deuh deuh thin a awm a nia. Nula pakhat pawh tuikuk pasal a thlang tlat mai a, engati nge tuikuk pasal a i thlan teh tlat a an ti a, an thufing ho hi ka lawm riau a ti a. Chho a awm chuan chhuk a awm thin tih te khatiang vel kha thil tam tak kan hre awm e. Umm, eng pawh ni se, taksa peng khatah tangkai dan inang lo tak tak thil chi hrang hrang a awm thin a ni. Kha kha Pathian duh dan a lo ni thin. Kohhran ho ah pawh hian tangkai dan inang lo tak tak mi min dah khawm a nih hi tiraw. Kan zavai hian thu sawi thei deuh ni vek ta ila, ka hun a va her chhuak har tawh ve kan ti sup sup ang a, kan buai ngawt ang tiraw, sawi tum vek mai ta ilang chuan buaithlak hi tam deuh tur a ni. Chutiang chuan he kohhranah hian in ang lo tak tak Pathianin min dah a, kan thuchhiarah khan engtin nge kan hmuh kha? Taksa pum khata awm turin thlarau pakhat chauhah baptis-in kan awm, thlarau pakhat chauh min intir theuh bawk a tih kan hmu a ni. Thlarau pakhat chauh chang kan ni a, chutah chuan peng hrang hrang hnathawh hrang hrang a awm thin. Midangte kan pum khat pui te kan tih ho pui mai te hian thlarau baptisma chang kan lo ni ve reng mai. Kohhran ho inkhawmna zinga kan va inkhawm ve tlat mai, midangte nen kan va zai ho a, thu kan va ngaihthlak ho a, kan va inkhawm ho te hian thlarau baptisma chang kan lo ni ve reng mai. Kan tangkai dan kan tih theih tawk chu a inang reng dawn lo, mahse kan theih tawk theuhah hian ho u i tlan chhe lo ang u. Sap ramah hian thil pakhat zaipawl ropui deuh a thil thleng an sawi, ka rilru khawi deuh mai a awm a. Hei orchestra kan tih, zaipawl ropui deuh musician ropui tak tak te nena inchhawp rup mai ang chi ah hian tum khat chu conductor thiam deuh mai hian kha zaipawl kha kai hruai a, a hmaah musician tam tak an awm a. Chung musician ho zingah chuan phenglawng tumtu hi a awm ve a ni. Phenglawng te tak te hi a lo ham ve ret ret a. A music tum pah chuan a thiante music tum chuan en kual ta, an melh kual ta. A thenin guitar an perh ri chuai chuai a, bass guitar an perh vu hlurh hlurh a, drums an vawp ri chuai chuai a, tawtawrawt an ham tuar tuar a. A ni chan kha sit ta tlat mai a ni. An inpheng lawng te tak te lo ham ri ve ret ret a. E, kei hi chu lo awl pawh ni la ka thiante hian min awi hneh viau dawn hi a tih khan a chawl ta a ni. Mahse, khatian chawl kha conductor a han en chu conductor khan lo melh kawk mai a ni. Conductor beng fing tak khan pheng lawng ri tereuh te a hma hriat reng thin ri ta lo kha a bengah a benga ri rawn awm ve ta lo kha a lo notice tlat mai a ni. Chuvang chuan pheng lawng tumtu kha rawn melh kawk mai a ni, i tih tur kha ti leh rawh tiin. Chutah chuan ani chuan e khai, ka chanvo hi ka sit viau na ka tih loh chu ka pu hian a lo hre hle mai a ti a, a tum leh ta a ni. Tunah hian he kohhranah pawh hian He laiah a lectern a ding chhuak zawng emaw pulpit a ding chhuak zawngin kan awm thei vek kher lo ang. Special item neitu kan ni vek thei kher lo ang. Kil khat a lo thu ve ran, ngaithlatu tha tak pawh ka lo ni mai thei. Mahse, kha ka tih tura Pathianin a min dahna hmuna ka awm ve tlat mai kha kan conductor kan Pathian hian a lawm a ni tih hi vawiinah hian haw u i hre thar leh teh ang u. Thlarau thilpek hrang hrang min pe a, kan tih theih a inang lo. Chung mite chu taksa pakhata peng tam tak angin Thlarau Thianghlimin he kohhranah hian min phuar khawm a ni. Le a tawp berah pathumna atan chuan Pathian chhandam te chu. Kohhranah an tel a, Pathian an chawimawi thin. Pathian chhandamte chu Kohhranah an tel a, Pathian an chawimawi thin. Nu pakhat hian Pastor hnenah hian, Pastor, Kohhrana tel kher lo hian Kristian ka ni thei tho lo mi? a ti a. Pastor chuan, E, ni thei teh reng e. Kohhrana tel kher lo a Kristian i nih rual chiah i nih theih dang pawh awm asin, a ti a. Enge ni? a ti a. Khaima aw, kan hrilh ang che, a ti. Kohhrana tel kher lo a Kristian i nih ruala i nih theih dang chu zirlai school nei lo i ni thei nghal bawk a. Sipai battalion telna nei lo i ni thei bawk a, khua leh tui chhiah pe ngai lo i ni thei bawk a, mihring pakhat chhungkaw nei lo i ni thei bawk a ni. Chung chu i duh tel em? a ti a. A duh tel na ang chutiang em em te chu a ti a. Chutih chu i duh tel lo a nih chuan Kohhranah tel la, chu chu ni mai, a ti. A dik hle mai tiraw? Kohhrana kan tel hian chhungkua kan lo nei a ni. Battalion kan lo nei a ni. Khua leh tui tha tak kan lo ni ni. Zirlai niin school tha tak kan lo nei tihna a lo ni. Mi Thianghlim Augustine-a khan ti hian a sawi a, Miin Pathian hi Pa a a neih chuan Kohhran hi Nu ah a nei tel thin, a ti. Chuvang chuan Van Kohhranah ka hming ziak a ni tawh tho, lei Kohhran a tel a ngai lo tih chi te hi phei hi chu thlarau dik lo a ni ti tawp mai teh ang. Rev. Vanlalzuata khan a tehkhin thiam khawp mai a. Van Kohhran hmuh theih loh Kohhranah khian kan hming ziak a ni nih chuan automatic in Lei kohhran, hmuh theih kohhranah hian kan tel ve nghal thin a ti a. Chumi tihfiah nan chuan tehkhin thu a hmang a, ti hian a sawi a. Nisa ah pawna kan va kal chhuah chuan automatic a lo lang tel nghal chu kan hlim a ni a ti. Kan hlim kha hmuh turin a lo awm ve nghal thin. Nisa kan din chuan kan hlim automatic in a lo lang thin. Chutiang chiah bawk chuan van kohhranah khian kan hming ziaka a awm tawh nih chuan Lei kohhranah hian automatic in kan lang ve nghal thin a ti. A dik hmel ngawt mai tiraw. He kohhranah hian Pathian Pa a neitute chu thlamuang takin an tel thin a ni. Tirhkohte thil tia kan chhiarah khan Pathianin a chhandam mek te chu nitin an hnenah a tel tir zel thin tih kan hmu a. Kohhrana tel hi thil satliah a ni miah lo. Pathian hruaia tel kan ni tih hi vawiinah hian ho in hria ang u. Pathianin a chhandamte awmna tura a din a ni a, a nawm chang a awm anga, a hrehawm chang a awm anga, chung zawng zawngah chuan a thu awih taka tel mai tur kan ni tih hi vawiinah hian in hre thar leh ila. Tunlai khawvelah hian thil tehna pakhat lian deuh kan zam chu a nuam em tih hi a ni. In kohhran chu nuam em? In inkhawmna chu nuam em? A nawm leh nawm loh ah hian mi tam tak ten tehna kan zam a, ka duhthusam ang thil ka hmuh loh chuan e hei hi chu ka awmna tur a ni lo aniang tih mai ching te pawh awm theih a ni. Greek mifing Epikuria khan ti hian a sawi a, hlim hi a tha a, eng pawh hi a nuam tur a ni a ti a. Chumi zul zui chuan tunlaiah hian mi tam tak hian sakhuana huang pawh hi, Pathian tana tuar hram hramna leh Kraws pua Isua zuina ang pawhin an hmu duh ta meuh lo a, chu ai chuan Kohhran huang chhung leh sakhuana huang chhung pawh hi enjoyment ang atan, hlimhlawp bawlna hmun atan, intihhlimna club pakhat ang deuhin Kohhran pawh hi kan teh ta fo mai. Kan hlim vak loh chuan kan hlim lo em a, inkhawm a nuam lo ti mai mai pawl te pawh awm theih a lo ni ta. Hei hi a fuh lo hle mai. Chuvan chuan Kohhran hlutna hi a nawm leh nawm lo a tehna teh hi Pathian Thlarauin min zirtir dan a ni ve lo. Kohhranah chuan Kraws kan pu ang a, Kraws-in min delh rih chang a awm ang a, hah taka kan put ṭawk ṭawk chang a awm ang a, tin, sual lam kawng leh kan ban duh ang ang pawh kan ban theih loh chang pawh a awm ang a, chutianga khenbeh nun kan neih chang pawh chu a awm tur a ni. Chung zawng zawng chu Kohhranah chuan kan chanvo a ni tel vek a ni. Amaherawh chu chutiang anga thil sual leh tha lo apiang thinthlaka a awm a, sual khawih thei lo leh ban thei lo a kan awm hun hunah hlimna leh lawmna dik chu keimahniah hian a lo lut thin a ni. Chuvang chuan tun hunah hian eng emaw ti taka emotion chawk tho zawnga in awih hlim tum chiam ri ngawt mai hi Pathian Kohhran Thlarau Thianghlimin min kaihhruai dan a ni ber lo thin. Mahni inphat ngam kan tam zawh poh leh a nuam tulh tulh ang a, sual kalsan kan tam zawh poh leh a nuam tulh tulh ang a, chu zawk chu Kohhran awm dan tura Pathianin min duh chu a ni. Tin, kan thupuiah khan a thenah khan Pathianin a chhandamte chu Kohhranah an tel a, Pathian an chawimawi thin tih kan hmu a. Pathian chawimawina langsar deuh chu zai leh lam hi a ni kan hria, kan ti thin a ni. Heng kawngah hian kan than harh deuh deuh a, tan kan lak deuh deuh te pawh hi a la tul zel a ni. Chutih rual chuan zai leh lam chauh a duh tawk chi hi awm a ni ve bawk a, chu erawh chu dik lo. Kan la Lisuan enge pa chawimawi nana a ngaihhlut deuh kan tih chuan Johana bung sawmpanga ah kan hmuh chu he mi avangin ka pa chu chawimawiin a awm thin, tam taka in rah hian. Tichuan ka zirtirte in ni ang a ti. Rah tam tak in neih hian, khawvelah hlutna tam tak in neih hian, rah tam tak in chhuah hian, Ka pa chawimawiin a awm a ti. Kohhran huang chhunga committee peng hrang hrang kan nei fur mai te hi rah tam tak chhuah tura kan zar peng a ni tih hi kan hmuh thiam a pawimawh. Rah tam tak kan chhuah hian kan pa vana mi hi chawimawiin a awm thin a ni tih hi vawiinah hian haw u i hre zel teh ang u. Chuvang chuan Lalisua ngaihhlut rah chhuahna hi kan neih zel theihna turin fak hunah fak theitu, Chawimawi hunah chawimawi theitu, chhel huna chhel thei, tuara huna tuar ngam, huaisen a tul huna huaisen thei. Chutiang mi chu Kohhran hoah hian i tam zel ang u, i pung zel teh ang u. Chutiang chu kan tam phawt chuan Pathian thlarau hruai Kohhran kan ni zel dawn a ni. Tin, Kohhrana hruai luh tur, Kohhrana tel tur hian tlawm tul deuh hi a awm ve. Tlawm a tul Kohhrana tel tur hian Kohhran huang pawn lam hi ti hian sawi lawk ta ila, chapo na hian a luah duh khawp mai a, hmu dik intih bikna te hian a thuam duh em em mai a. Kohhran a leng tawh lo, Kohhran pawn lama awm tawh chi ang ho tam tak hi hetiangah hian an tlu fo mai thin a. Bial pakhata kan rawngbawlpui pakhat chu Pawl chhuak a awm thin a nia. Pawl chhuakah pawh an pasal tha an tih te zinga mi, an pastor ang te zinga mi kha a ni ve a. A hnuah Kohhran a rawn lut leh a, thuhriltu tangkai deuh mai a ni ta. Chu pa ti ti ka hriat reng thin chu Kohhran pawna kan awm lai kha chuan hmu dik hi kan an inti thin khawp a, ram thuthlung te, hnam thuthlung te hi hmu fuh bik hian kan inhria, kan ta hliah hliah hian kan ngai a, mi khua kan an kal te hi an khaw chhung kan an lut hi chu kha aw ram neitu te kan lo lut a nia ti thawk hian kan thawk a, kan thaw a ti. Amarawh chu a khaw nei a khaw mi te erawh chuan e khaisaw ram neitu ten lo kal e min lo ti lem hlei lo a tia. Anmahni kha chuan inhmu lian a ni. Ram neitu hmuh khan an inhmu ni, an thaw lian khawp mai. Ram thuthlung, hnam thuthlung te kha an ta bik liah liah an ngai thin. Khang kha mahse chapona a lo ni thei daih mai, a pawi hle mai. Chung tak mai te chu tlawmsan kha har an ti em em mai a, mahse chumi tlawmsan a tlawm taka kohhrana Thlarau Thianghlimin a rawn hruai luh leh te erawh chu malsawmna tam zawk nen a vur tlat zel a ni. Chuvang chuan Kohhran pawn lam atang chuan Kohhran hi hmuh chhiat a awl lutuk. Engtin nge min tih thin kha Babulon nawh chi zuar te min ti thin tiraw? Kohhran hruaitu te pawh hi an lo hmu an lo hmu chhe viau tawh thin. John Calvin-a ngei te pawh kha a hming lem an phuah sak chu Kaina tih nia aw. Kaina hming pu hi khawvelah hian mi hian awm ve viau lo hian a hriat tlat mai, mihringah chuan Kaina tin Martin Luther-a te ngei pawh kha a hming lem an vuahsak chu hnim hling nei tih a ni. An thiam ve khawp mai. Hmanah kei pawh bial pakhatah hian hnim hling nei a nih saw min ti tawh a, a nuam dangdai ve ang reng riau a nia. Tu tu te emaw kha ka tai thiam ve riau thin a ni maithei a. Khang kha tai ho khan in pastor hi chu hnim hling nei a ni te min lo tia a pui ve hran pah reng reng a. Le, eng pawh ni se, Kohhran huang chhung hi a pawn lam atang hian sawi chhiat a awl, a hruaitute pawh hmuh chhiat an awl khawp mai. Mahse, Pathian thlarau hruaina an dawn tak tak hnuah erawh chuan an hmuh chhiat leh an sawi chhiatah hian tlawm takin an va lut a, a zar an zo leh thin. He thawnthu hmang hian kan thusawi ti tawp ila, tlangval pakhat hian apple huan a siam a, chu a apple huan siamah chuan a thianpa pakhat hi a sawm a, Thianpa, lo ka rawh, vawiin chu i duh tawkin ka apple rawn ei teh, a thar nasa tawh mai a, a ti a. A thianpa chuan, A, ngaw rawh, kawng kam a mi kha, kawng sir kawng atanga ban phak ho kha ka lo lo ru thin a, i apple kha ka ei fo tawh alawm, a thur em mai, ka ei duh tawh teuh lo mai, a ti a. Aw, nih tak chu mawle. Mahse, ka idea i hre hauh si lo a aw, a ti a. Enge ni a? a ti a. Ruk ruin an ruk duh lohna turin kawngkamah kha chuan a thur deuh deuh ho kha ka phun a, a lai li lamah huan lai chhung lamah erawh hi chuan a thlum tha tha ka phun asin mawle. I duh lo, i duh lo a nih chuan le i thu thu ni rawh se ti ta. Chutiang deuh chu ni tiraw? Kohhranah hian thenkhat chuan a sir peng an rawn hmu a, an sawi chhe thin. Tlem an rawn tem ve a, engmah lo ni lo, a tha lo tiin an sawi chhe thei thin. Mahse, luhchilh tak tak tu, a chhungril zen pha tak tak tu te erawh chuan he Kohhran huang chhungah hian Pathian khawngaihna in min tuam hlawm a, misual min tuam dam a, misual min kuangkuah a, mitling lo te rawngbawltu ah min pawm a, Pathian khawngaihna in He Kohhran huang chhungah hian Thlarauin min thuam thin a, min kaihruai a, min awmpui thin a ni. Kohhranah min hruai lut zel a, Kohhranah Pathian thatna dawng turin min hui lut thin, min hip khawm thin tih hi mi tam takin kan hmuh thiam zel theihna turin Pathianna thu kan sawi te kan za tan malsawm rawh se. Amen.